Tengea mizo mi puiten an lom hle chak mano pang tengea chuan aizol akon kaltur thu thang aum nuwa mizo mi puiten an ngai ven hlea a thlen china pianga ama lom tu an tama tunlaya youth icon awanga ron lar em zela ro sanga akon khum mayangem ti ngai tuana tu man an nei khan chuang lo ama lom tu te zinga hian atlang puin nutling le patling te po an oma thalak pui mai baka video clip toy siam pui du tu po an tam hleya ama tenge hian heti tak maya mizo mi puiten min lo ngai hlu hi kalom ema phu lo kein tia ko khan le we me ate kein man lo te lul nen hetiang taka du sakna ka dong hi ka phu lo kein ti hle ni ti asoi khan lova asoi po arin om chia lo kha min lak pui tu te zinga hian mi pa ain mei chein min lak pui hian nuam katia no pang mai kalani wangin thla min han lak pui khan min kwa nai khe lem lova min han nok deuh tol kha mi pano pangtan chuan a hai thei chuang lo kut tuma hanin nongat ai chuan kut tum lo dewa hanin nok deuh tol kha a ha dam thlak hle nin a soi khan lova tenge hian hetianga thla min han lak puya min bor lai hian nuam ka ti rolin thla kan han la zo chia keima min ngai sak to mi lova an phone an han bi ngal dai ero nuam lo ati thu seilang lovin thalak puya tan cho ni lovin adang ze la po min ngai sak zui se kalom hleang ati lo hetianga mizo mi puiten min ngai thu zera ni chuan ka phu lo le engtika ma ka nei ka ngai lo mizo nula ngei mai nupuyetan ka nei thei ngei po ka be sei ti ngai tu na phei chu ala nei lawang tenge hian ke ni mai po hetiang din mun kan thleng thei ni chuan mizo no pangte point in thei ve ni ti khiaula tunla ya chuan media achak towa voi ni khat chat fu keu hian dam chunga hong thei wangin voi ni khat chat fu tum wangin voi tam tak che sual phai ro a hlo mani ti khe chunga chat fu lo tum ve turin min cha khan lawa ani na taka chuan khang kan soi tak zong te kha soi lo po ni la thil poi a thlen akin om lo kan soi wang zo ka tu te mo lung oi lo pha le I content hi a thing mai ti hial kan don pha hial zok akin om hleya amai ro chu mi te ti ngai lo deuh han ti ve te hi a hlu ve ti ero ngai tu na alo oma ami pa ngai chin chuan fiam thu mai ni ti kan khria thiam po ka ring hle like, comment, share below. Ai cái này là làm qua cái là cái tiền thì là tiền thì để rồi nha quá chưa của cũng đủ hai đến nữa đấy plan bi restaurant hi bazaar ki kon phei tan ti maya an tawla
TVS showroom opposite lo deuh hlek opposite deuh hlek ah hi nawma ala thakla manganga chung po hian tin chuan no nowa anei tu siam atuya karel drama pian ka khai chuak thin amana to lo boka khi vakal lai kan e hawnia kan e zol thei thei lo heng hia tlai rel dram lai kan vakal chumpon chu chunia thil chi hang hang hi om ve nung le ha tan chuan in vakal ve chin ra voi khat lek va chol ve kyuk chin teu in jong sang lo chuin chol chun chom don lo nia